Kei hi Mizo Branch Union President ka ni a. Tunah hian Aizawl Civil Hospital atangin Mara tlangval vanduaina tawk ta boral ta ruang post mortem zawh chu tunah hianin ahh. a chenna in rawn thlenpui than tan dawn vel mek a ni an in hi a la thleng thla chiah lo a ni tunah hian. An la chhuak vel dawn a tunah hian. Tlai dar ruk leh minute 14 a ni a. Dar ruk leh minute 14 a ni a hun thar veng a ni hun thar veng a ni a. Thlirtu leh Ngaithlatu zawng zawng te a hmasain in zavaiin Voltas Malsawm House hmingin chibai tha ber mi kan lo buk thar leh vek a chu. Vawiin ni 21 thla thum sang ni 24 ni nga ni a ni a, Aizawl Hawngkawn Sairang Road 407 stanah kan awm mek a ni. Tun tumah hianin breaking news helai 407 stana tlangval pakhat thi a an hmuh chungchang report kan rawn pe dawn a ni. Ni 19 thla thum ah ni 19 thla thum sang 24 Hemi ni atanga tlangval pakhat bo chu vawiin ni 21 thla thum 2024 hian a ruang hi helai kham chhengchhe tak mai ahh khuah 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 hmuh a ni a chumi chungchang chu tun tumah hian tlangval lainat awm tak amah hi chhim lam mi nia hriat a ni bawk a ni chanchin kim chang zawk helai ruang la chhuak tu te leh a chenna veng neitu yma lam hruaitu te pawh biang biakna kan rawn nei dawn a ni. Tin, chumi piah lamah chuan helai a tlak thlakna hmun video te chuan saw lai scooty chhuak hmasa chi kan tih ang chi tuna tipper hma ding khu a scooty chu a scooty chu a ni a, tichuan a tlak thlakna lai chu helai ka pawhna zawn helai aw deuh hmai tha deuh rul awmna hmun hma hi a ni. Tichuanin helai. A hmun hma hrim hrim hi a awi chhengchhe bung thla vut mai a ni. A hlauhawm em em mai a ni mihring te tan hian. Chuvang chuan fimkhur hi a ngai hlawm tawp mai a ni. Helai vela ke a kal tan pawn lirthei tan pawn ah chet sual vaih chuan dam khaw chhuahna chance hi a tam lo em em a ni tih kha kan han zep tel duh hram a ni. A theih phei chuanin. Sorkar lam te pawh hianin hetiang ringawt lo deuh hianin a hungna te pawh hi tha deuh zawk hianin men an ngaihtuah pui se mipui te kan lo him tlan zawk nan tih te kha kan han sawi tel ve leh ni sela. Tunah he chetsualna. a thil thlen dan kimchang yma kam chhuak te leh helai bawr vel video te thlir ho na i lo nei ang u. Le tun tumah hian chhim lampang mi tlangval pakhat ina vanduaina a tawhna hmun kham helai ahh Bawngkawn Sairang Road 407 stand ah kawng thlang lampang kham hrulah kan ding mek a ni a tun tumah hian a kham hi. A theih chin chin thirhona a nei dawn a ni. Tihianin helai hi kham chu a ni deuh mai ta a ni. Saw saw lai tang sawn in hmu a kham hi hei in hmu chuan hei hi phut a danna a dan a dan a dangtu te hi an tlut an tlu chhe tan tawh a ni heng te pawh hi siam that theih chu ni se a tha viau ang tichuanin kham hi in hmu em khu a awi a bir a bir bung vut mai a ni a kham vel a khu maw ah tihian kawngpui atangin kan han dawh zawm a ah meter hnih vela thui atangin kan han la a ni tihian ah helaiah hian vanduaina hi an tawk an tawk fo mai a ni a zir lo khawp mai kha kha a kham awm dan vel chu a ni a thei em u lai khu hmuh thiam a har ang khutiang vel khu a ni camera atanga lan danah chuan aw kan hmu thei lo keini phei chuan a a thui lutuk a tichuanin a tlakna lai tak hi hei hetiang vel hi a ni a a tlakna lai tak ah kan han phei dawn a ni tunah hian aw umm bawngkawn atanga kal phei a khilai pu hrang bana te petrol pump atanga kawi khatna kawng thlang lampangah a ni kawi khatna han pelh chiah a thui lo te kawng thlang lampangah hian a lo tla thla a a fai deuh rul a ni helai hi aw in hmu thiam mai em helai hi hetiang vel hi a ni a helai hianin tlangval pakhat chuan vanduaina a tawk a ni a pawi kan ti hle a ni tichuanin ahh heti hian a chung atangin kan han la ang e aw in hmu thei em a kham khuh kham tak tak a ni kham na mai lo kham a ni a. Tunah hianin kan camera in thei pa tawpin kan va la a hnuai lam hi ahh engtin nge a lan pawh kan hre lo a ni kan han hnuk kir leh ang a chuan umm kan han la tha leh dawn a ni tunah hianin he lampang atang hian kan han la ve dawn a ni hian hian a kham khu ti vel khu a ni ah tlangval pakhat van buaina hmun chu tiang vel hi a ni a a awi a bir a bir a vun mai a ni a vun a lo lutuk mai vel khu a ni a dam khaw chhuahna chance hi a tlem em em mai a ni helai hmunah hian aw khati kha helai hmun hma bik report kan han pek thei chu ni se tichuanin Khu lam khu Sairang lampang atanga rawn chhohna kha a ni. Tichuanin khi lai khian khi Chaltlang veng a nih a rinawm a khing khi kawng chhak lam chu khi Kopang khi khi lai khian in sak in ding te pawh awm ni awmin kan hria khi lai khi khi pawh khi engtin an awm ngam leh aw kan tia ni khi khi lai in te khi in hmu thiam them khitiang vel khi a ni a thil awm dan chu chuanin khi lam khi bawngkawn lam ah veng chhung luh chhohna kawng a ni a chuan khu lam chu. Hun thar veng lampang Aizawl chhuah ka a ni ve thung a ni. Tichuanin tlangval pakhat vanduaina tawk ta kan tih kha helai hemi chhuk thla atang hianin a ruanga hi an rawn lak chhuah chhohna hmun kha a ni a, khi lai a tlakna hmun atang chuanin meter za bawr vel a ni ang khi, khi lai atang khia han ti a, helai kan dinna hmun hi chu. Meter za bawr vel a ni awm e. Rin thu, rin hmang ni se kan han chhuk thla dawn a ni. A bir thla khawp mai helai sitep pawh hi bir tak a ni, bir tak. Tichuanin kan han chhuk zel ang a, a kawng hi a kawng hmang lo em em a ni. Hetiangah hian engtin nge? Ka pi, nichina ruang la chhuak tu te engtin nge an kal? E, a chung zawk atangin maw? Awle awle. Khulai vel khu khu tih khu a ni a, a a hmun hma hi a tui hnai lo em em mai a ni, kan kal sual a, kar an kal tha leh dawn a ni. Aw an an let chho leng a form kim deuh hlek a rawn hlui cheu kan duh avang ti hian kawngpui atanga pathum paruk pakua sawm kawngpui atanga chhuka step sawm pahnihna ah kan lut phei dawn a a thim nghe nghe a ni helai bawr vel hi a thim a amaherawhchu. In awm em? Hello. Aw. Helai hi helai tang hian an ti a ni. In awm em? Aw ruang la chhuak tu te kha helai tang an lan te khawi ang an kal. Ni lo ve, an lak chhuahna hmun hi kan lo en ve lawk aw khawngaihin thlalak kha kan han duh deuh a, a hmun hma vel hi maw e e e aw a ni maw kan kalna chi pawh a ni lo a kawng nia hlauhawm dawn tlat e khaih a. In inchhung kha a lang a pawi lo tur in hmel lang lo a hei heti vel hi ania hmun hma hi nichin ami ruang an zawn chhuah kha an a hahthlak dawn hle mai ruang zawn tu te pawh ti vel khua ania tlem te kan han kal chhin aw fimkhur a ngai dawn hle mai ti hianin. E an va lakna hmun tak chu maw chuti vel chu ania a hau tak dawn hle mai fimkhur a ngai a hmanhmawh lo phawt teh ang aw e khaia kham tak tak a ni saw a van kham em. Kan han kal ve dawn ang a zawi muangin aw zawi muangin kan kal dawn ia ah Pathian zarah kan kal thleng thei lo rih pawn e khaia hei tikhian khi lai khi khitiang vel khian he lung chungah in an sa a ni. Chuan helaiah hianin eh eh lung hi a khi deuh ruak mai a ni in hmu thei em aw e aw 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 kan hrethiam ta mai ti vel khu a ni a va bawn em. Aw e ti hian an la kal a ni. Ngawr aw helai bawr vel hi a nia la lang pha lo a ni. A ruang taka an han hmuh na chu khawi lai tak nge hriat a ni lo a ni chin a chung lampang atanga kan tih lanna kha khi khilai fai thla filh deuh rul. Awi bing bung vut kan tih kha helai bawr vel hi a lo ni. Tihian a hmunah tak chuan kal thei lo mah ila a bawr velah te kan zu kal ve a ni khu. Khuti vel khu ni se thui pawh lak theih loh a kal a nal bawk sia e khu. Keimahni te kan che sual reu reu ang tih te a hlauhawm. Khulai vel khu a ni. Khu kalna hnek hnu hma te pawh hmuh tur awm bawk a ni khu khuti vel khu a ni. leh a tlakna hmun tak tak hi chu keini tan kal ngaihna a awm lo a, marawh chu a theih chin chin erawh chu kan zu chhuk thla ve a tihian a tlakna atang hian meter 50 60 zahnih thleng pawh a niang chu khulai lur kawr thleng te chuan maw chutiang vel chu a ni a lui kawr luang a awm a lui kawr em chu a zu thleng thla lo maithei a a kham hi a ko hi a chheng chhe em em a a bir a bung thla vut kan tih kha helai bawr vel kham awm dan hi maw chutiang vel chu a ni a hlauhawmin a danger em em mai a ni chuan khi chung lampang khi en ang aw khi kan chung zawn chu khiti vel khi a ni ve leh thung a ni e khi khitiang vel khi a ni awle tikhan helai tlangval pakhat van duaina hmun a tlakna hmun Aizawl Bawngkawn Sairang road 407 stand thlang kham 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 ti tawh mai ang aw helai kham kan kham atanga kham kan fanna kan kal theih chin chu report kan rawn pek thei chu khati kha lo ni teh se. Tunah hianin tlangval Dickson-a biang biakna kan rawn nei dawn a ni. Ani hi kan hriat tlan theuh angin tlangval Mara kum 22 mi boralna chungchangah a ruang chungchang te pawh ti ila mi rilru kan ti na lo ang chu maw. A ruang a tlakna kham a tlakna hmuna hmu hmasa bertu a ni a. Ani hnen atangin tun tumah hianin report ngaihthlakna kan nei dawn a ni. A hmasain Tlangval Dickson-a chibai le. Kan zawhna hmasa ber atan chuanin Mara tlangval kum 22 mi khama a tlakna hmun hma te a hmasain min sawisak dawn em ni? Khawi vengah nge, khawi lai hmunah nge i sawi thei a hmasain a tlakna kham hmun hma vel a veng te? Aw, Mara tlakna hi World Bank Road han Sairang Road han tlan chho a petrol pump thlen hma 407 ho an dinna kawng kual lai tak kha a ni a nia chuan bawlhhlawh an peihna kha a ni bawk. Aw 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 bawlhhlawh an paihna a ni tel bawk maw? Tichuanin kan lo ral hriat danin he Mara tlangval lainat awm tak ahh vanduaina tawhna hmunah ah a zawnna ah te a hmahruai te i niin kan lo hria. Tin chumi piah lamah chuanin he Mara tlangval hi ahh a hmu hmasa bertu I ni te kan han hre leh zel a, hemi chungchang hi engtin nge he Mara tlangval i zu hmuh lai hian amah ah khanin dam khawchhuahna theih lehna chance beisei awm awm te hian i hmu em? Engtin nge a thi fel tawh in nge in zu i hmuh kha tih lai vel te kha min han sawi sak dawn em niang? Nia, Umm, chumi ka sawi hma chuan tlemin ka lo sawi zau thui hleuh ang teu hleuh a. Aah Mara chanchin hi kan keini chuan ih kan la a hma khan kan lo hre lo a. Chuan nizan dar 12 velah khan a chhungte an min rawn bia a. Aah thaw leh a a hnathawh bang kha ih in a rawn thlen lo vang khan khami chungchang kha min rawn zawh min rawn Hrilh a chuan ah zan dar 12 ah dar 12 velah khan ka thawhpui te MSO a ka thawhpui MSO chu Mara Student Organization a ni ta chutah ka thawhpui te nen chuan e chhuk teh ang u eng nge chanchin tiin kan zuk chhuk a ah a hnu hma vel kha kan va en a dar thum dar li velah khan in in kha kan haw chho a nia. Kan zawhna chu ah Mara tlangval Hmu hmasa ber tu i ni ta. Khatah khan a thi fel tawh nge? A nunna thaw te lo mem tih lai a kha. Ka zuk hmuh kha chu a thi fel tawhin ka hria. A thi fel tawh maw? Tawng tawng sual lo tur a ngai a. A nih chuan a thi fel tawh lo ni ta se kawngpui atangin Mara tlangval in hmuhna hi kawngpui leh Mara tlangval lo awmna hi engzata thui inkar thui nge niang meter engzah bawr vela hla nge a lum thlak ang a tlak thlak ang kawngpui atang khamah chuan. A meter zawng chuan ka van hrat thiam lo tak e aw helai tak hi chu. Aw rin thu deuh khan in a. Meter 2 vel chu ni pha ve mai ang chu maw ka ti. Aw meter 2 vel. Ni 150 vel chu ni pha mai thei a. Aw. A lum thui in a tla sang a tla thui hle mai ti mai ang maw? A nih chuan amah hi palian lampang nge pate lampang Mara tlangval a hi? Aaa lian lutuk han ti tur chu ni hran chuang lo a mahse sang lutuk ti tur pawh ni hran chuang lo a i a buk eng nge ka ti ang i a sa hi a bit ve deuh lampang ang chi hi. Aw. Ani chuan kan zawt kir lem chiang a, nizanah min rawn hrilh a, intia nizan zan laiah te inzawng tawh em ni? Inzawng tawh tihna a mi? Ka i sawi. Aw, nizan khan a chhungte khan i phone track kha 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 Chaltlang Lily vengah khan an hmu e kha an ti a, khami kha an chhungte khan an lo zawng tawh hrim hrim a, chuan keini kan hriat min rawn hrilh kha chu an chhungte khan rawn kal leh an zawng tur khan an chhuak leh tawh ta a, khami hnua rawn thleng chauh kha kan nia. Zanah kha chuan tih theih vak kha kan nei lo a, mahse a hnu hma tih vel te cctv a bul hnai a awm em tih vel te kha kan va en kha ni mai ta keini chu. Zawn em em khaw chu zanah chuan a zawn theih loh khamah a ni bawk sia. Ani chuan vawiin ni 21 hianin dar engzah bawr vel ang e zawng tura in kal chhuah tan. I in atang hian dar kua velah ka chhuak a, an in hi hun thar a awm ta, kei hi Kulikawn ah ka awm ta. An in ka thlen kha chu dar 10 kha a ni tawhin ka hria. Chuan an inah khan reilo te kan chhung a, kan thu a, kan chhuak nghal a, chu chu ni mai. Kan zawng nghal chu ni mai. A nih chuanin mi engzat bawr velin nge zawng che u? A zat chiah chu i sawi thei lo mai thei a maw? Zawng tura kan kal khan Kalkawngah khan kan ding mai ta a, tih theih kha kan neih lo a, tih theih kha kan neih tlem ang reng phian a, ih ruah te kha a lo la sur bawk a, khami kha ka thianpa nen hian kan ngaihtuah a han awm mai kha chu a finthlak bawk a finthlak lo avang khan ih a eng pawh ni se i zuk en chhin thang ih kawngthlang lamah tiin kan zuk bih ta a, kha ih kan zuk risk ve tawp a nih chu. Chhuk thei leh chhuk thei lo pawh khan kan la hre lo a khami kham kha kan vawi khat chhukna kha a nia. Chuan tum phawt chuan kawng awm an tih ang khan kan kan zuk chhuk kha eng emaw ni khan kan chhuk ve thei chial mai ta. Chuan a hmasa berah chuan mi pahnihin kan chhuk mi pahnihin kan chhuk phawt a. Chuan a hnuah khan i hun thar yma ka hre ka hre sual lo chuan i an Adventure Club ho nge? Aw, Central yma. Central yma zawk an nih chu. Khang khang ho pawh khan a mawng lam atang khan an ni chu an rawn zawng chho ta. Tah khan i an ni chu 50 ah 40 leh 40 leh 50 inkar bawr vel an ni mai thei ni. An za chu ka chiang chiah ta lo. Keini chu kawngpui atanga chhuk thla chu pahnih kan tin a, kan ni tin a ni chu. Chuan in chhuk thui a ni maw? Chuti a nih chuan chuanin a kham hrim hrim hi eng eng nge a inhmuh dan? A kham hi a kham viau em? Nge kham lutuk lo nge a tlakna hmun lai taka kha a chhengchhe viau em? Sawmi kham saw i kawngpui atanga han en mai te chuan a sang ang reng phian a, mahse phu lampang lei lampangah kha chuan chutianga ka kham chhang chhengchhe la tuk chu a ni hran chuang lo. E, a va mak ve teh daih chuan awle. Tichuan, dar engzah bawr velah nge hemi Mara tlangval kum 22 mi hi in han hmuh a, a dar zat chiah chu i chhinchhiah lo mai thei a, bawr vel in hmuh hun lai vel. Dar khat leh chanve bawr vel niin ka hria. Dar khat leh a chanve bawr velah i hmu kha a nia. Inhmuh tan chuan engtinge a thawmhnaw hak lai vel te a lo la in ha vek em? Aw, a lo la ha kawr vel chu. Ani chuan enge a inbel hei kawr lum te a ha nge? Inhmuh laiin kawr lum te a lo inbel em nge? T-shirt pangngai a lo ha nge? T-shirt ban tlawn a ha a, chuan kekawr bul a ha bawk a. Chu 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 ringawt chu ni mai. Chung chu a rawng te i lo chhinchhiah em? A T-shirt kha chu a var lampang a niin ka hria a, chuan a kekawr bul kha chu a sen leh a dum a intial a ni tlatin ka hria. Umm. Ani chuan in hmuh lai takin amah hei a awm dan posi ti mai ang maw i a bawk khup zawng nge a lo awm a sei sir nge a bungbu nge ang ti zawng nge in zuk hmuh amah hmuh lai taka lo awm dan te. Hei thu mu kan tih ang deuh hian hei thachhe deuha kan thut thin i kan hei kan mupa a an thut ang thin kha khatiang khan a lo awm. E a ni maw? Chuanin a helmet amah kha scooter nena bo ni awm te khan kan hria maw? Bo han tih lem a, a scooter nena chhuak maw ni awm ten kan han hria a. Tichuan kan han sawi tum a chu a helmet te kha a tlakna a ruang bul hnai velah hmuh tur a awm em? Aw, a helmet kha ka va hmu hmasak zawk a, zawk ina. A helmet kha sen an tih vang khan thil sen kha ka ngaihven hrim hrim a. Kang thai a tam em em a, pakhatah ei sawmi kham hnuaiah chuan khami kang thai ka va hlap Ka va hlap ei ti la aw, ka va sam ni mai ang chu maw? Pawlin, Khami ka va sam kha thil sen kha ka va hmu ta, khami thil sen ka va hmu kha ka mit khan la ve em em ta, chuan tlemin ka va phei leh chiah kha chu i amah kha ka zuk haw nghal kha ni mai. Umm, a nih chuanin i hmu hmasa ber ta tichuanin Nangmahni in in hmuh zawh chuan engtinge a zawng dang te nen khan in in hre pawh thuai mai em? Aw, in hre pawh thuai thei e, a chhan chu ka bul hnai mai mai ah khan an awm ve ta an mahni pawh kha. Chuan helmet sen ka hmu ka tih khan i an an rawn ti an rawn ti nghal a. Chuan khami hnu khan pen hnih vel ah va pen khan a mihring ah kha amah kha ka zuk hmu nghal bawk ta. Chuan ka thiante ti la aw ka zawnpui ho kha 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 ka va hrilh thuai a chuan anni pawh khan rawn phei a chuan puan an nei ang ang te kha tikhan kan khu a chu chu ni hrilh mai. Ani chuan ni e thil dang deuh hlek Mara tlangval hi khawi district a awm nge tih te khawi khua nge a khua dik tak te min sawisak theih i ni thei em? Aw, Mara hi i Siaha district a awm New Latil khua a ni. New Latil? Latil. New Latin? Latil. E, ka sawi thiam lo tlat mai. Awle, New Latin. Awle, chu khua chu in khua in engzah bawr vel a lianna te nge niang? A, an thahnem ve phian a, a in bawr zat vel tak chu ka sawi thei tlat lo mai. Umm, Siaha atang na hla em? Siaha atang hian ka hre sual lo chuan kem sawmnga leh tih vel bawr vel a ni mai thei. Awle. Chu chu aia tlem pawh ni ni mai thei bawk a. Awle, kan lawm e. Tichuanin amah hemi Siaha, a, Siaha ka tih tih palh, Mara hi Ka hre chiang lutuk vak bik loh i tih khan kan an hria a. Tun dinhmunah hianin a nu leh pa ten la dam em, unau engzat nge an nih tih te sawi theih i nei em? An chhungkua chanchinah chuan ka hre thui lo khawp mai. Awle, kan lawm e. Tichuanin a kham kha a ni ve hrim hrim a, inhmuhna kha a lak Chhoh kha engtin nge kawngpuia lak chhuah vel te a hahthlak em in han ti mai la maw kawngpuia in zawn chhuah chhoh dan te min lo hrilh dawn em ni engtin nge hruiin in pawt chho nge nia engtin nge hei hlang chu ni chiah lo maw. Enga? Aw, khatiang khan in ṭawn bet a, amah kha direct in hrui hmang ten an pawt chho nge? Khang lai vel kha in lak chhuah chhoh dan a kha i in zawn chho nge ni engtin nge ka kha in min lo sawi sak leh dawn em nia? Aw. A hma kha chuan puan kha kan tuam ta. Puan khan i kan zawn chho kan zawn chho ta. I tlem a an zawn lai deuh ah khan chuan tikhan A awi deuh vang chuan i hei i lei saw a nem ta, sawmi vang chuan kal a har tak em em ta. Chuan a then ka a then a chan ve aia tlem kha chu i kan zawn chho a kan zawn chho a puan khan chuan khami hnuah khan stretcher kha a rawn thleng a, stretcher ah khan kan dah khan chuan kan in pawt chho. Ani chuan tlangval Gibson-a he kan inkawmna chungchangah a tawp nan Eng emaw han sawi duh te i la nei em? Aw, hun tha min pe a ka lawm a. Aizawl ah hian MSO an awm ta, i MSO chu Mara Student Organization ni ta. Tunah hian MSO a GS General Secretary ni lai vek a ni ta. Aizawl a Aizawl ah hian hei Mara Siaha district atanga rawn kal hi kan inbuaipui thin nata admission chungchang ah te pawh ni se thisen pek ah te pawh ni se chuan eng emawni harsatna neih hian keimahni hian kan buaipui thin mai ta chuan tunah pawh hian min rawn hrilh khan zan dar 12 velah min rawn hrilh ta khami min rawn hrilh pawh khan ih a A tlai tawh em mai tih ai mah kha chuan kan nau kan unaupa ang mai a kan ngaih khatiang a lo awm a chinchang kan hriat loh kha kan khawngaih em em ta a chuvang chuan zan zanah pawh khan kan chhuk kha a ni ta chuan ih lungchhiat thlak takin ti mai la aw a ruang chu tum lo deuhin kan hmu a pawi kan ti em em a chhung leh khi lampang. An khua awm te pawh an tuarpui tak zet a, Pathian malsawm awmpui nen se tih kha kan tawngtai ni bawk a. Chuan vawiina ih vawiin vawiin kan zawn hian khua chhe em em ta ruah te kha a sur a, kha ti em em a ruah khua chhiat laia lai pawha mipui amah khawngaih a khawngaihna leh leinatna a rawn kal ho zawng zawng chungah khan lawmthu an sawi tak miau miau a. Chuan hun thar veng an mipui ho te an tawiawmna ah te leh an tlawmngaihna kha a fakawm hi ka tia ka rin loh pui puiin a then kha chu putar tawh emaw ka ti te kha an rawn tel a kha keimah hian chona kha min pe a chuan. Vawiinah pawh khan kan zawn khan i kei chu an mahni rawn thlen hma kha ka zuk kan zuk zawng tawh ta chuan chemte ka ti bo ta chemte ka ti bo kha i ka zuk zawng tha leh kha ka zuk zawng tha leh ka rawn chho kha an mahni thawm ka hriat avang khan ka ngai chang ta khami tangte khan ka bei kha lo dawng deuh tawh bawk nen rin lo deuh khan hei i Rin loh beisei vak tawh loh khan ka va zawng a nih chu, khami ah te pawh khan tikhan ka va hmuh leh kha nia, kha te kha a mak hi ka lo ti ve a, chuan tia eng emaw ni kan hriat te sawi thei tura hun tha awm hi ka lawm a, chuan i kal zelna turah pawh duhsakna sang ber ka hlan bawk che. Kei hi Uttar Pradesh Union President ka ni a, he hmunah a hming khalin kan sawi mai a, kan mar a, hawi hle mai a, ni 10 zinga a hnathawk chhuak tiang hian kan han ta a ni a. Ani hi Uttar Pradesh YMA member tangkai tak mai a ni a, chapchar kut ah te pawh a lo lam tawh thin a ni. Uttar Pradesh ah hian flag kengtu te lo ni tawh a, branch te te pawh a lo vaih vek lo tawh na tiang a, tangkai tak mai chu a ni a, thai laih ah te leh helaia awmna section ah phei hi chuanin a tangkai ber te zing ami ni, chu chu helaia a dinhmun a ni a, kan ui hle mai a. Tunah hianin hei anmahni inpui lampangah panpui tur an ni a, chuvang chuan helaiah hun kan lo lak dawn lo va, chulai chuanin kha kha kan han sawi hmasa ni ta sela, hei tawite a han sawi kan duh chu vawiinah YMA member te kan che tha hle mai a, khutah Bawngkawn lui mawng atang khuan kan chho va, a then a chung lam atang an rawn kal bawk a, kan han zawng a, ih. A nihna takah chuan sawlaia tla tur sawn kan ring lem lo a ni. Tlang deuhin kan sawi ange. A scooty a awm a, a scooty a awm avang khan an chhungte an hmaiza awm e. Tlai a ni si a, a vel a nia an han trace lahin helai area hi tel ve bawk si a, i dap ang u hmiang. A hmingin i dap ve mai mai ang u kan tia, thi a hmuh hi kan inbeisei lo a ni. Chulaiah khan kan han dap thuak thuak a. Haw mai kan tum a, haw mai kan tum tawh lamah khan tlai bawr hi in en leh lawk ang u kan han ti kha, kha chuan kan duh loh zawng deuh mai kha kan han hmu ta a ni a, a pawi hle in a pawi kan ti hle a ni hun thar branch lawi mai chuan helaia chhiat tawk chhung te pawh kan tawhpui tak meuh meuh a ni, a pawi kan ti a, kan duh dan lo tak mai a kan han inhruai haw hi a pawi kan ti a, kan rin danah chuan tah hian a scooty hi danga a thiante nen hian an pui a mawn leng ang a. Tleiraw kum 22 lek an phone hi la ngam hrih lo mai mai nia a kan tia, kan chhuah hnu thleng pawh khan a phone kha la ring rang rang mai a, chulai te phone kan han zawng a kan hmu zui ta lo va, chulai chuan ngaihtuahna te pawh kal a ti kal thui a, tianga kan han inhmu hi pawi kan ti a, hei hian mihring nun kan hmalam hun kan hriat loh zia te pawh ti lang in a hriat bawk a ni. He tunah chuanin A chhungte lam atangin thusawi duh nei an awmin kan ring a, chuan chhungten thu an sawi sel a, chutih zan a tawpah chuan hei kan pastor a awmin kan hria a, kan pastor hian thusawina te leh tawngtai min thlahna hun te pawh an hmang ang a, chumi zawh chuanin tlai kan hun chu kan ti tawp ang a, ah inhma ngai te a awm a, inhma te ngai te ni lem loh chuan saw lampang kan pan phei dawn a ni. Tah hianin hmun thar branch uai mai hian kuang leh puanin kan thlah thin a, hei kuang te kan han buaipui laiin saw lam mara tha lai lampang niin ka hria, aw welfare lampang hian kuang kan nei em tia kuang khan rawn tia hei kan a lawmawm hle mai a, tlai hi hmun thar branch uai mai erawh hi chuanin kan duty sa mang chu se kan han za a kan han bial duh lem lo va. Keimahni kuang ngei a kan branch tana lo feh chhuak fo tawh hi chu kan mahni kuang ngei a chhuak phei se kan duh lai a, mahse helaia kal dan a neih kha kan han zah a, tah kha kan han hnial vawi ta lo a ni tih kha kan sawi leh a ni e. Chutah chuanin chhungkaw lampang te leh welfare lampang te pawh chu sawi turin sawm lawk ang aw. Hei vawiinah kan chunga thil thleng hi kan beisei phak lo a nia. Vawiinniah hian hun thar yma branch te section te Eden thar yma te tin Central yma te tin MSO Mara Student Organization te Mara Welfare Committee te Thei tawp in chhuah a, Vawinia phei chuan ruah sur a, tin a tlakna kham a sang ropui si a, chutah chuan thei tawp in chhuah a, a ruang kan han hmu thei ta a, a ruang a pa te a nu te awmna ah a nu leh a pa te hnenah thlen turin Vawinia theih tawp in chhuah a, in chungah kan lawm tak zet a ni tih a hmasain kan sawi duh a. Tin, hei Vawinia hian he hun thar vengah hian Mara hi YMA a member a ni a. Ka fa te hi theih tawp yma ah te hian chhuah loh ka tih thin a, theih tawp kan chhuah a, yma te hotu te hian an guide tha bawk a, chuvang chuan vawiin a lo boral a, heta theih tawp in chhuah hi keini chhungkua chuan Kan lawm tak zet a ni tih a hmasain kan sawi duh a. Aw hei vawinia inhriat ka duh chu Mara hi kum riat kal ta ah khan a nu leh a pa hi a inthen a, chuan amah hi chumi lai chuan kum 13 er awr a la ni a. A pa in a rawn hruai a. Engpawh ni se ku in hnenah khawngaih ka fapa hi awm tir mai lo lo ti a, e te reng mai kan hnenah awm lo se an ti a lai chuan nu nen chuanin amah chumi lai chu chuan kum 13 er awr a ni a. Enge zir i duh ber? Ka ti a, Boxing zir ka duh ber a ni a ti a. Ani chuan Sai ah admission te chu lak sak a, chuan boxing kan zirtir ta a, Sai hostel ah te pawh an zia a. Karina in boxing a thiam khawp mai a, kum khat leh a chan ve a zir a, boxing hi thiam tak a nia, a rang bawk si a. A la naupang em avang khan a lo chhuah khan kan mikhual te nen an han inti thiam lo a, an han insual chang an neih a, chuan a boxing kha thiam si a, insual nan a hmang dawn tlat in ka hriat avangin e hei hi chu ti chi dawn lo. Chuvang chuan boxing hi chu zir tawh dawn lo. Mi tena nena insualna a inhman a nih chuan Pathianin a duh dawn lo ka ti a. Enge ni boxing lo hian zir i duh ka ti a. Ani chuanin electrician nih ka duh a ni ti ta a ni. Ani leh kan ti a, Ngaihtuahna nen hian kum a lak loh avangin khami a sawi kum kha chu tiang khan a chawk a. A kum leh ah khan ITI ah khuan an principal kha principal kha ka thianpa a ni a, chuanin electrician zir turin admission kan lak sak a. Kum hi course a ni a, mahse a kum hi a zawh theih tak loh avang khan a kum thum a zir a, chuanin January thla khan a result chhuak a, tha takin a pass a. Kan lawm em em mai a, a pass ni chuan kan lawm sak a, a tawngtai te nen chuanin amah pawh hlim khawp mai a, chuan chutah a sawi leh chu kei chu hei electrician ka zo tawh a, foreign a kal hi ka duh ber a tia nih chuan kum khat chhung helaiah hian Mizoramah training i nei ang a, chumi training i nei zawhah thu i uai a, zu te i in lova i fel a nih chuan foreign ah ka kal tir leh dawn che ni ka ti a. Chuanin chutianga kan tih lai chuan a lehlamah chuan electrician a hma chuan zu te hi a in ngai lo reng reng a fel khawp mai a. Mahse electrician a lo zoh khan group an din a, group a thiante nen pali panga group dinin chuanin uar hrui inah te an han siam a, an hlawh kha lo tha ve bawk a, naupang a nih avangin hlawh te an han lak khan a lo haw hian lo inchang hi a ni thin a. Tin, ka hau thin a, zu i tawh reng reng suh hetiang a nih chuan i hlawhtling lo vang. I farnu leh tu leh fate enkawl tur i ni tih hi hran eng e? I pa leh nu te ka ti thin a. Tun tumah pawh hian ah englo Bawngkawnah sawn Udin nen hianin in an Udin in a sak a, a electric hrui tunah chuan siam tur ka nei lova chuan ka lo inhlawh ve a ti a, a kawngkawnah sawn a inhlawh a, chuanin thawh thawt leh ni kha a lo haw ta lo va, a nu phei hi chuan dar 11 leh chan ve thleng a nghak a, tin Jacob Laibu hi Mara hi chu a nau naupang ber anga ngai avang hian a lo haw lo chuan dar 12 thleng phei pawhin a nghak thin a, chuan a lo haw ta lo va, chuan a nu hianin a Mara chu e a thiante hnenah a riak a niang Tlautlangah thian tha a ni a, naktuk zingah a lo haw mai ang a ti a, a tuk ni minah pawh khan a lo la haw tak lo vang khan. A khawtlang han hriu chu mawl phuh em ai, keini kan zawng phawt dawn nia kan ti a, chuanin rangva mualah te kan zu zawng a, Sairang road ah te chuanin kan hmu tak lovah kha chuan police outpost Vaivakawn OC kan hrilh ka hrilh ta a, chuanin Vaivakawn OC khan englo. A number a mobile number ka pe ta a, mobile number atang khan a awmna khan zawng ta a, chuanin khami lai khan Saiha Saiha mi Lawngtlai a awm nge ni Saiha awm nge ka chiang chiah lo va, ASI kha Police hotupa kha a motor chungah lo thi a, khami avang khan khami ni kha ni lengin an buaipui a, chuan kha an buaipui avang khan tlaiah a awmna chu Bawngkawn a ni a, Bawngkawn ah ka zawng lo ni ta a, chuan tlaiah khan ka zawng ta a, chuanin a lo thim tawh a, chuan a a scooter kha kan hmu ta a ni, Bawngkawn ah chuan kan hmu ta a, a thlang lam kha kham a ni a, sang ropui si a, a scooty dahna kha kawng thlangah a dah a, chuanin pen thum lek hlaah khan bawlhhlawh an paihna a awm a, chu chu a sang em em a, ka rin danah chuan a zunga khatah khan a scooty kha dah a, a zun khan a rah sual a, a lum a nih kan ring a. Chu chu khatiang a nih takah kha chuan YMA President kan veng YMA President te ka hrilh ta a, chuanin kan veng YMA President in Eden Thar YMA te kan hrilh a, tiang khan vawiin ni leh hming min han zawng sak a, Central YMA te pawn rawn kal a, chuanin Mra Student Organization hruaitu te Mra Welfare te nen theih tawp. Tin kan zawnga turah hian ruang kan han hmuh theih ta a, a kan lawm tak zet a ni tih kha han sawi duh a. Chuvangin Khawinia ka han sawi duh chu keini Laichhuahnu leh kei kan rilru ah chuan kan fapa te berah kan ngai a ni. Tin ka han sawi duh mai mai chu a birthday apiang hian lawm birthday A birthday hi lawm loh kum kan nei ngai lo reng reng. A birthday ah hian a u te hianin a changin Laikruin birthday cake a lo lei sak ang a, chuanin a birthday kan han lawm ang a, present tur kan han lei sak a, chuanin tiang chuan kum tin a birthday te hi kan lawm a, lawm em em thin a. Chuan vawiin hetiang hi a lo ni mai hi a pawi kan ti tak zet a, chu chu a tlangpui a chanchin ka han sawi duh chu a ni a, a pu ral dan te a enro dan te ka sawi tawh ang khan mi a thawng nasa em a, a pawi kan ti tak zet a, tin. Kan chunga inthatna te, kan chunga inpumpekna te hi keini chhungkua hi chuan kan duh theih dawn lo chu a, Pathianin a la ru ngei cheu tih ka han sawi duh ni e, ka lawm e.